thlir tu te chibai vek ule tun thuma chuan mid da Spartan ti kha in thlir ho ve don te ang movie in tran na chu Christian tom ma kumzani ancient Greece hun laya ronin tranin Spartan pui thiamin cartoonami strict ang naupiang alo envela naute te hian thatok lona an nei chuan pai mak tur ani dor ani naupiang masaber chu a hring hmul baka amel chiat bok ema wangin mihring ruang le ruro tam tak omna chuan pai anita a naupiang panina chu Vietnamese thla a an ema wangin ani hi chu Brad Pitt le Angelina Jolie te fa atan lakir dai ani naupiang pathum na le atop ber ni bok chu Spartan atan chuan pomni in achan po akhabe mulle asek em wangani a ming chu Leonidas ti in an sa a naupang te ani atangin Leonidas chu rapthak he ang bera training pek ni in alo puitling nu phei chuan na a hriat lo na turin na satakin apin na soi sa thin bok ni khat chu ram hnuai thlasik vo taka chuan engma halawin ama in anda a chuta chuan ram huai mit sen mum ni om tak penguin lian tak churon chuakin chu penguin chuan eng soi set set lovin Leonidas chu khoi chetumin aron bota mia maile mase kan thiam nga pa hi fing taka che in chu penguin million chu ane ta ani classic aliam nu chuan Sparta Leonidas chu a penguin lukhum nen hole in lalanga lo mu ania chuti lai chuan nula mel thale zei her over tak hi lollipop fop dek pa in aron lam pheina samaya chunu la chu Margot ni in asong kortois wang lai tak alo ni bok nen Leonidas chuan in ngai tonon ei lovin in nei puya asom mia mayani achang tu pa lom na tizual turin Margoi po chuan khovel pian tirata tun thlenga ami pa te favorite color apasal tan chawa ahum that pas uat chu apeve boka movie chu in thak le in Leonidas chulal alo ni to a Margoi mulai chuan afapa chu training lo pe mekin afapa chu leso zong te achip thakin adim vak du lawani she omle na thei ang ber chuan arwal pui khoi mia maile chuti lai chuan Leonidas thien thaber captain chu ron langin Persia atanga thukeng tu in amudu thu aron shilta a Leonidas chuan afapa nen an training po chuti topin messenger motor chuan akal ta ngala messenger amu vele chuan fob zewin in kaipa a banthen lop pa chuan an hanti ti zela messenger chuan Zarjis Persian lal chuan asipai tam taktenen khovel chu anron la ti shilin atop bera Sparta chu ronbei antum thu te ashil boka chu thu ashe chuan Leonidas chu thinrim le in messenger chu thina khuar khurum bula chuan a shoya Persian pa chuan Sparta ho chu arang the ang bera anin pek chuan an mi pa te chu a pyramid sa turte an mei chhe te chu anung zoi turte le naupang te chu factory a phekhok siam chuak tura aroi tur thu te ashila Persian pa chu khur khuruma chuan tol thlamakin chumi rual che chuan Milar Britney Spears tele midang ron lang ve te po chu khur khuruma chuan an va in an tlo tla zela chu baka American Idol judge Simon te po ron lang ve zelin an ni po chu anam thavele makani achien pa chuan Leonidas ne na chuan Persian ho andau ma in zone te mu phot athat arin thu ashila heng zone te hi Sparta lal te thuron pe tu an ni bok zone te tlon non beauty products te avaken saka mase zone te chuan lo la du lovin pathian te an biak ron phot tur thu in an lo changa chu pathian thukeng tur chu nula mel thatak ani turania mase henu ero mel chetak ani thung zoni chuan Leonidas ne na chuan indona akalani chuan athi ngei tur thu ashila Leonidas chu aril ruwa ha ema zanpo mu theilavin ai ngai tua aril ruha na shria in nanu pui chuan adu dan dana aking kholai zvel thei thu shilma se Leonidas chuan anu pui chu exerlak na na mangta zoka indona akal turin ain ruwa man ta zokani
chumini vek chuan a sipai te kau khomin sipai som pathum nen chawaral do te chu a hre vele deuh thina nima sela ruam man na fel fai tak anei chu kal tlang pui atum ta tho tho ani a chung kwa amang tha nu chuan captain le a sipai te nen chuan lam chung zelin an tumram an panta ani chuti lai chuan Spartan politician pakhat chuan Persialal Zarjis chu email in thil kim chang alo vathon veka mun ro le satak an vathlen chuan an chol hal ti zianan a moi chu an han khiat loka chuti lai tak chuan Paris Hilton pian mang mak tak nei nula churon langin henu hi kal kong thuruk puang zar tu ani chuti lai mek la chuan Persian lal chuan Spartan ho chu lekhala be thut an lo tum ve boka henu hi an Spartan athan ve Leonidas chu handila ma se rang takin Spartan telve chu a fei hum dana wangin alo phal sak lawani an huwa chuan Leonidas le asipai som pathum te chuan Persian ho te chu an tok ta a chuti lai chuan Spartan mi Dilias chu Persian ho be turin aron invite chuak thuta ma se van doi thlak takin Persian ho chu bo thelin tlang nai ber chu a fop ta chat zokani ti chuan in dauna chu kan be se ang ni lo takin na in tran ta a in lam moi siakin Spartan ho chuan ne na an chang ta ani Persian ho chak lo chu shemnan tuipuya an nor liam veka ti chuan be tu masa ti chu kan sipai huai sen ti chuan an ne ta ani chuti lai chuan Sparta chuan Margoi chuan masas lo ti mekin an thu keng tu chuan Margoi hena chuan Leonidas hian sipai som pathum nen chau Persian ho ane don lo thu awasila Margoi chu council member ho sipai thon bel tura ti turin ati ani harsan na pakhatan nei chu tu Spartan politician traitoro council member ni bok hiani ma se Margoi chuan mi pa te thil du bera thle matum ta a lo thling nge bokin a hriani in dauna tola let le ila Persian lal chuan Leonidas chu asipai te nen in pe mai turin min a han tum le a deal or not deal game te chu khelin Spartan ho chu an tlomani chuan Leonidas chu Persian lal chuan Las Vegas Palms Hotel Casino a trip nei ti te chu atiama Leonidas po aril ru boycott mai ma se offer chu narin Persialal po ati hlau thong ve khop mai sipai pani te chuan yo mama in dauna anti chu nein chuta chuan Spartan te chuan hena an chang le a an in dawlai chuan Dilios chu Persian nu chuan amit pani akom chu asak dai maya movie scene chu in thak le in Paris Hilton pen makdeu khan lal chu lo zong le in Sortan ho facinin lal hena chuan local ni in an soya kelkong omna te po chu hrilin alet lia channel bek le apian mang chulak bo sak turin na du ani lal chuan Paris Hilton pian mang mak tak chu enin a han liak vela a khoi vel lai chuan ron puak thutin nap aron phu chuak thewa chu chuan lal chu ati leng lop hialani chumi tu ka chuan Leonidas chuan ice cream chu lo ei mekin asipai pakhat chuan Persian hovin kelkong chuan thre chuak ve ti ron thrilin Leonidas chuan asipai huai sen ko ngalin anin be na masa a mit ko tlang dok pa kha ani sipai chu Sparta akir le turin thua pe a achan po eng ang taka huai senin nge Spartan ten in dauna an be ti an hria theina ani a thi chuan upui a thon tel ngal boka chuti lai mek chuan lal Zarjis le asipai te churon lang le in Leonidas chu atop nan in peturin anon last warning le ta ma se an tlom du lo rual che chuan Persian lal chu thin rim le in asipai makta doi tam takte a kaule ngala chuti lai bok chuan Margoi chuan amoi na mangin councilor ho chu le mang der tumin alo lam khum meka thu tak taka om thutin sipai thon bel turin atita a nima se ni zan lama alo min diam to nia ngai khan alo phatsan le sia Spartan ho chu Persian lal laka an thlom mai turani te a han ti vela Margoi chu thin rim takin Spider-Man lo om chia a in ti changa chupa po chu Spider-Man a in ti changin an han in beya
vanei thlak takin margoi chu vacuum cleaner mangin senmen chu ane ta ani chutia ne na achanta ka chuan senmen chu phatsan tu ani ta ti te an han hre chuak le zela sipai thon bel chu an rem ti ta ani indau na tual lama po indau chu lotan che in an indau lak lo lai tak chuan Persian ho chuan aruka anwani puitura an lo hruai Ghost Rider churon tilangin mase fire extinguisher mangin olsam takin Ghost Rider chu an hnele tamaya boxer ming thang tak Rocky po an lo hruai tel chu ni in Ghost Rider thattu palu chu aron nek thok dai maya kaptein chuan afapa thattu Rocky chala tak chuan boxer tam tak kaplutin Rocky chuan a thi pha ta ani Rocky a hnelom nan a champion bel chukengin a han lom vela mase Zarjis chuan fei mangin alung zona tak aron kho hlum ta mak mayani chung thil lo mureng tu Leonidas chuan Zarjis thatumin atlan ngala GTA ang takin movie churin thlak le in karte ro in a han lam le ria a thir tiang charin Persian sipai chu a thi thak thlengin a voboka khoilai mo atanga silai charin mel masipai then khatte chu an ka phlum le a Zarjis chu tlan chia in atlupala a thau em awang chuan thopo a thau theilawani Zarjis chuan transformer cube charin robot lian puya ain ti changhala a minga Zarjis tron nain phua bok a oma chuan YouTube video te play in Spartan ho chuan an hlau hle mai Spartan ho ne nge ya in ringa Beitura vakal naya tum chu extension code shui chu pot phoi palin leichara chuan a thuta a Zarjis chu hliam na tak tuarin a thia mase Spartans dam chuak te chu Leonidas tel chuan adel lumvek bokani sipai middel po chu margoi thilkeng chuan Sparta chu alo va thleng to a pasal po indona aboral nge ti a hrethiam ngala ti chuan kum khat liam to in sipai middel chuan Spartan sipai tam tak Persian beiturin a hruaya mase a middel wangin a sipai te chu kong bau puin mundang daya akal puya movie toplama chuan Spartans te chu Malibu California a lo langin Milar Tailin Silohanin Rehabilitation Center lo chu san lai mek an vasuleng lop mai atop ta